an soi vul em America ram nghe ya Asli furniture hi Khawvel furniture siam chuak tu lian ber ania kum khata hian an bungrua hi million som thum an zuar chuak thina ni Asli Homestore hi mun zaruk aom to a tin an manufacturing le distribution facility hi ramdang dang mun som panga an din to bokani he company hi private ta ani nge le a manzat hi tu na kan hu somthum paruk chau hi chuni lawania ani hi chun atlom theng ber tur hian ron tar langa somthum paruk omzia chu thakata somthum paruk chau I pedon an ti du na ni kumli kan pek chuan tam deuh kha ani thowa amaro chu alei tu te thin lunga khan thakata somthum paruk ang ve le kan ni te ka chuan ti kha oma tum lo deuh hian lei hi ol em mai ni chu po chu an ma ni hnen a thlakata somthum paruk kan va pe ni lovin finance sing kan ti hnuak khan a hlomin poisa kan puka chu tiang chuan kan puk atang khan somthum paruk hisap ang vel lek kan pedon ti na alo ni zoka a sa pho thluak hi athang reng khop me in ti phur thiam hi an zirna sabi ke moti tur hian an ma ni tan hlok ni si customer ta na phlok ni si tiang hi an thiam bik em ani vai le call ho in boom hi chu meng renga in boom kan ti hi chu kan hrenga la vai le call na min boom hi chuan min boom ni la line kan hrenga la sa pho ero hi chuan min boom to hi chuan chatuana dei an lo ti thina ni kanin fin hlei deuh ni hian alangin ka ria tuna kalu na Homestore tak hi chu Indianapolis Greenwood ami ania kan omna ina tangpon hlawak lem lova ten Indianapolis a po hen mun dang a om a ro pui zual bik su tiang chuan om chu kan thlem lo ni he puna hian atlang puin sap an kalna sem em me ke ni a zo na thak te poi mu tur chu kan om ve zewa kan ngai na ni ina langa an thom no kan lei zong song ho hi kan vua thiam lo ani point
an ma ni package a khan atel ngal vek thina lekha hian felfai tak hian avua dan tur me pang hian lekha le hanarun ziak sa thapa ke ma ni na kan ngai tu phak lo ni ma se felfai tak hian aron ziak number 1 number 2 number 3 ti hian masaberin enge kan vuang number 2 azu en tinga kan vua leng ti hi me phian en thei tu hian siam hal thina ni tu tiang chuan buaina lian tham om lowa amar chu ahar sachin ero hi chu om ve tereng mai he furniture he USA om te chuan kan thada vekin arin oma alar maya khotin deuh thwa a omani tin han en mai hian dang dai na amu theya an design hi a ler in a mo mai ni tin a chunga thok te po hi an uluka an service a thabik emoti tur vek hi ania customer ngai sakdan te hin thiam mai ni kan han lut sia hi mi lo hai te enge ti thei pui thei che kan em tiang hian mi lo ngal vat thina an mai za om mama zoga leilo phei chu ni lenga han wa pui na tham ania wang hian han leilo phei chu an mai za om thin zok ani tin hedora hian sum vanai sa angai lem lova refinancing kan tia USA chen refinancing hi alar maya chumi om zia chu andora thil leitur kan va mutrewa amaro chu poisa pek sa tur kan nei si lova enge kan ti chuan kan credit score khan an input ani kan history te thange thalo ti kha kan credit score an checka kan income le kha kan lei bat zat tur an ma ni ne na poisa kan puk tur zat kha an in balance thayengem chu ti zat chu puk se a income he ti zat ani sia a rule thayengem ti hi an check tlang pui ni chu ti chuan kan history kan credit an check hian income eng zat nge chap ni lovin leiba eng zat nge kan nei thleng hian en tel ngal vek thina kan chan chen hian thleng zung zel mai ni an hena poisa kan puk thai ani chuan ole chu ti zat chu I puk thai kan approve che tia card an ma ni ne tangin refinance kan ti nuwa credit card emo card dang hian lo nei ve thina chu tiang chuan chumi chu kan approve che ania emo approve lo che ania ti hi an soi ngal thina ni min approve ani chuan engzat man nge I leidon ti hi min zot tlang puita kan deal ma hian chu tiang zat kan mamo a chu tiang zat chu refinance kan du ani ti hi kan soi sa tlang puya tin kan mamo zat chu min lo approve ani chuan ti khan apung nen kan nei ngal veka kum khata chu ti zat apung ti te ania atlang puin voi khatna hi chuan thlasom pahnih
emo tharuk emo apung omya lovin I mang thei min lo ti thin ani chuan tharuk zo apung omang ti emo tha som pani apung emo ti kha chu an ma ni policy atel ngal thina min thil nuwa chuan kanin lei chap ani an ma ni dollar kan lei hi deliver an ti ngal veka deliver man ero chu min deal ve thung ani atang puin akhua inangte kan ni chuan alena zirtein dollar za somni te po min deal ve thin ani hedor pakhat ringu ta thok po hi a staff an tam hle maya som ni don thuak chu an ni arin oma dor hi aliana a chhong ani boka va thamani mi pui te tana customer te tana zun in nuam tak an nei boka a thiang hlim em maya man in ai thiang hlim vek ania an restroom te po han tlo vel te po hi an nuam thei khop mai an furniture hian en ma ila hei a rong hi ke ni ho
ดูอังจีอัตเลี้ยมังเริงคบไม่สาพอดูจองฮิดังได้เลี้ยมาทีมลำปังเดียวเห็นไงเนี่ยไม่เดี๋ยวนี้เอเชียอาจารย์เราก็เล่าให้ชวนเลี้ยมาอันเองเซนลาร์เดียวอัตักร้องอังกันไงนั่นทีนั่นนี่สาพอวิสุทธิ์ยังฮิอันเราดีวักลวะเดี๋ยวนี้ที่ยังcolor สติพออันนี้เราอันนี้จะอินันอันลมพอเห็นจานะเฮียนอันอินฮิอดีบทีนไม่นี่แค่นี้ส่วนเองดูวินไม่เล็กทิกเตียนชิดปุ๊บให้กันดูทีนะอันนี้เขาทราบเขาเราให้ส่วนดีมตอกเฮียนอันมังทีนะมาเราสุดแค่นี้พวกกันหันอมเรเวตเท่าละอินช่วงเองลุตุกฮีเราเชื่อมกันติดชาวเวเซละบิดเมนนวมตอกกับอิเล็กทริกบอลดีมดูฮิชิดมันนวมให้กันติดจันตัวเนี่ยสุดอย่างส่วนซาโพตีดานพ่อให้เกนี่พ่อกันนำเรียส่วนอาซิร์อารูก็กันเราซิร์ให้เราตั้มขบไหมสุดอย่างเจลส่วนร้องกันดูจงแต่เองรู้ตัวของสิแต่พ่อให้อาทิมอาดัลให้กันไงนะชาวโตนี่เฮียนอะไรอ่ะ USA อมเรียโตแต่เรื่องเฮียนอันทอมนักก็เลยดูจงให้อาดังไรที่นั่นเตียสุดอย่างสุดเกนี่เขาพ่อเห็นให้เตียงadal chum rong ang si te a sendal sendang te ang si te po hi kan ngei na chho ni hian alang ani